sualna le poi khoi na thleng thin hian chan thata ka nei thina poi khoi tu le thil ti sual tu chu atua te po lo ni se dananga anchunga hremna le ko ani thi nima sela heti ani rual hian poi khoi tu tam tak chu man chua lo le hriat chua lo anum ve fowa heng thilawang hian dan nuaya ngei po mi sual then khathi chu zalen takin anom thina ni chungkwa veng him tur le uap tu tur nia ngai pathen khathi chu an chung te tan mangchia an nirngot mai thina hetia han ngai mai po a thil thleng thei ne kan ngai lo le kan be se ngai lo chu a thleng thin zong ani himo a poi ngot mai chung ko ke chiat chan te mangai ten kara in ngir ngau na thleng thin te hian a ngonga that lo che chu kan hria a ma se chu thila chun tunge dem tur ni ang ti hi mi tam tak zo na masaber ero ani thina ni pa berle nu berin anzir miawla nu chungkwa chuan thlamun na le himna aum tak tak theilowa an fa te tan an nu le pa te chu anin hol himna ni lovin mangchia anirngot to mai thina ni inspector thu soi uluk takan ngai thlak deuh deuh reng lai chuan zoela chuan lo pot chatin sir kebi thanga chu atlan bo ti nem nia a han tia inspector chuan oh niang chu mole hey fir in atarlan dana hi chuan pilal siami komsom ni pariat mi kebi thanga nu pui chu anma ni thlama afanu nen hliam na taktura mu an nia afanu kumli hi achala hliam nu ma mu ni in ama pilal simi taksa hliam hi manro hriam tak manga be nia alan thu tarlan ani boka apasal kebi thanga hi hemilai hian atlan bo dai mai ani oma aumna chin hriat ani lo wangin he thil hi ama ti ngei ni na langa ti chuan case register ani ta ni chu hliam tur te nu fa hi damdoin lama tlan pui ngal an ni ani ome case thar boi pui tur an nei le tak wang chuan zoela chu phur hle maya misual han ve vel hrim hrim hi anma ni lam hming thatna ni mai pi alama anuam ti zong ani hran pa hrim hrim awanga police na po thok ani renga ti chuan sir kebi thanga chu manila ani to mai alom khoya nge oma khoya nge tlan bo achin hriat chu kan ti tur ani deuh mai to alom zoela chuna han tia inspector chuan ni mai e ma se chu ti maya mi sual chu man thei ero ani mai lo dewang hun kan ma mo ngei don ni na lang a han tia zoela vek chuan ni sir leng te khotlang hruai tu te nen po chuan in biaila tin an chung te nen po in bia ka tha ka ti khop mai kebi thanga chin han ngai ven zui theina tan an ni chu an tangka in ka ring tlatani a han ti le a inspector chuan ni e chanchin kan in hril ve zel don alom tuna ri chuan awmna chin hre nu hnung tu an poimo don ni na langa kebi thanga an mun hun berna kha kan hriat a poimo don ani alo ti ve boka jingkar boruak nem tak mai le ni chuak dam zet mai kara chuan leng te khua khomi te chuan chumi ni tana an na an tho na lam anin po sai lai te ni in then kha chuan tuk thun an kil me ka a then na thok turin an chuak to a then chun thingpui ten in me ka chutia boruak muan tak mai kara hunan man mek lai chuan information atang chuan an khua tanga kilometer khat mai a hla pilal siami te thlama chuan anei tu pilal siami le afanu chu thi chonga an le reng thu an ron puang ta thut maya khomi pui ten chu tiang thu deng khong tak mai an han hriat thuta chuan an chi ain chu thu chuna thong hle maya ti chuan khomi pui tlom ngai te chu pungkhom ngal thuain hliam tur mek te tran pui tur chuan thlam na lam chu an pan ta ngal wata pilal siami chu hriam hrei manga be ani ti hriat takhian atak sa mun sang sang a chuan hliam na taka tuara afanu po chun achala hliam nein man ruwa vuak na emo khon na hnu ni ngei na lang police lampo chuan an theyang tok chuan kebi thanga hnu chu chuin chet an lave ngal thuaya kebi thanga mun hnung ber tu in a soidan chuan chumini mania chuan thlama riek tura ain pu cha thule ama chawa riek tur ani thu soin chumi chin bak chu khochunga ama mu tur aum lo zui ta ni o mani ti chuan atuk mai chuan kebi thanga nu puile afanu te chu an thlama chun thi chhonga an le reng thu hriat zui ani ta ani
alandana kebi thanga hian he thil hi atumlok reng thil ani emti ama chawariak tura ain soidana tang chuan ngai dana om theya ale lama thenom tele chung khate soidana pilal siami chuan ram anri tur thu te po alo soi ve bokani ome ti chuan an thlam bul maya ram riak tura in pulut ve zaminga chuan aria lu ni zan chuan lal siami te thlama chuan leng turin akala chumi zan chuan lal siami pasal kebi thanga po alo om ve nge thu soin anin kom lu mani ome ti chuan atuk zinga chuan kebi thanga te thlam lama bok chuan ahan chuang kai le tur chuan thlam chunga pilal siami le afanu thi chonga lo le treng mai chu ahan mutani kho chung lam abe pop ngal thuaya rang taka damdoin lama hliam turte tlan pui ngal anitani inspector chon zamhinga hena chuan chu pilal siami te nen hian inin po thale ti na niang mo nge nia iram riak khorin I han leng chho mai mai zo ka han tia zamhinga chuan kapu khamizana khan ni e keikha keima chawariak lut kani wangin ka khua chu har ngei mai ti chuan ani thenom loka an lo riak ve hlo mai ne ka han chuang kai mai mai alo mole chu zamhing I han len chho zana chuan engchung change in soi anni nu pa kara chuan hanin mu thiam lo na emo an mela po han ngai thatlo na tur emo I mu in inei lem lovami kapu lal siami nen hian kanin kom ngei ve hle a kanulat langwa lai po thin thatak kan ni ve thinani pasalte neya fate a han nei tak nu po hian kan lein kom ngei ve em maya achang hin chon a pasal po hian mi hi min fiam thin nge a u nau ang mai in ni tiamin han fiam chang te po hi anei ve thina lom ni e asoi dikla taka u nau kan ni hi mi then khat po hian an ring thin reng ani ma se soita kangin thian mai chau kan ni ram I ria lu ma chuan ani chung ku chu an riak lu don ani ti hrelok nge I hrelok lem lo kapu an ri lu tur thu kha ka hrelok nge mai tin keila nalama hian kalo tul chho ve nen anni an riak lu don ani ti ka han hriat khan keipo mani chawin kani bik don love akho har thlak lu tuk bik don love ka ti ni ma se kei khan karam ria tum kha ka thul le ta zoka ma se ka soita kangin na ka thul to sia ka thul to nu chu ka tum le ta zoka tin anni puke bi thanga te chung ko po chu an lo riak lut ve bok nen akho har thlak lu tuk lawani ma se atu khan be se ngai lo thil ka tong tamai sia inspector chan chutini chuan kebi thang hian aria lu ma hian a thian pakhat nena ram aria tur thu a hril ngei maya ma se ama chawa aria tur thu a hrila ma se an chung ko in an riak lut le ta zoka chu chuan omzia anei theyangem omzia anei hi karing tlatani nangin ram ria ituma ma se I ram riak tur chu I thul le a ti chuan I riak lut le ta zoka ma se I be se lo tak thil I tong ta sia inspector chuan Joel nena chuan Joel kan thian pa zamhinga hi he thil thlen chan hi ani karing tlat mai an tia Joel chuan hriat thiam lo mel zathian sir engtin mo he thil thlenga hian ai nam hnoi ve I ring ti naim ni ai ni love Joel chuti zong chu ni love kebi thanga hian heti tak maya anu puile afanau chunga kuta han thlak du tamai hian chan ani ngei turani thik thu wangemo thil dang wangemo ani ngei hi karing tlat zaminga hian pilal siami nen hian anin kom ngei thu le anin ngai na thu asai khai hriam kha thil kha in ngai na satli mai mai lo deu em ni o katini ram riak tura in tin tua kha ania ma se chan engemo thatak mai wangin a thul le a thian nu kom ngei em mai lal siami chu in lama a pasal tel lovin aum don ani ti te po a hria ani che kanga a free don e masin ti chuan ramri atum chu a thul le ta a ma se khatianga in lama anu puile amirin hel ber mai zaminga ten chance an lo zong kolvel tur kha a han hriat khan kebi thanga ngai dan chu ani talawa anu puile fa chu ramri na hruai tel ve ta zoka chu vele chun zaminga po chuan nalama alo tul ve tho box sinen aram ria thul chan berin ramlama an ria lu san vele dai mai tur chu a han hriat khan ain pulut vele ta zok ani nge yang ama tang to in kebi thanga hian anu puile thian pa hi
alo ring hlel ru to thin ani nge yang chumi ni lo vek po in chan dang om shrim shrimang chutia chung kwa hual him tu tur le chung ko uap tu ber pa berin anu pui fanau chunga kota thlak du tamai chu chan thata kom lo chuan thil thleng pa ngai ani tlat lovani zoela po chuan ni sr ihan soi e nazara kepo zaminga kha a dan le athu soi du dan vela tang khan thil fel hlel deuh chu a omani ani pani zaminga le lalsimi te inkar thu hla hi chiang deuh zo ka hriat atul tlatin ka hria misual omna chu khoya po lo ni se a han tia inspector chuan zoel an chung te le thenom khoveng te hian thu chiang zo kan hringe yang lo ngai ven deuh la thange a han tia zoel po chuan ole sir kalau ngai ven don nia alo ti ve boka ni danga liam le a kebi thanga umna chin hre tur chuan inspector chuan kebi thanga thalak a hmel le landan a kumzat le misuala ni thu te chu thu chu asiam tirta a ama lo mule a chin hria piang chon rang taka police te hena hria tir ngal wat turina tia tin ama nge po chuan thlam omna hmuna tang chuan kebi thanga tlan po na ni thei tur te chu chui donin chunga thil chui dona tanga mu chua ni ta chu chumi khuwa tanga thenom kho nai bera chuan a kal nge ya ring ta a chu khuwa chuan in lo om nai vai mi tele khuwa chu chumi ni lal sim le afanu angai sakni chundar som vela mi pakhat a mel le landana kebi thanga ni thei tura an ngai an lo mu lo thu te chu azot kwal ta hloma chunga mi zo zinga pakhat chuan inspector suyang mel mai pule London mi pakhat chu chundar som vel bora chuan an khua aron lut lai alo mu thu a hril ta hlau mai bek akin jin vaivak mi ani chu alo ring ve mai ni ome chu vele inspector chon chu nu chu zot ngalin a thu hril chu bo zuin chumi khua taxi driver te sumo driver te ho chu chumi niam mi pakhat kebi thanga ni nge yalang passenger an nei le nei lo thu te chu an zot kwal le loma anjinga pakhat chuan inspector soyang mi pakhat chu passenger alo nei nge ya inspector chon khoilama nge a phur ti te chupa chu khoila ya nge a chuk ti te chu an zot chiang le vat boka chu sumo driver chuan inspector nena chuan kapu khamini ni som pani khan aizolama kal kantuma passenger po kanei ve nual mai ka thian midang service ve te kha jingdaruka an chuk veksia keima deuh chi kha ka chuat lai don wangin passenger po kha kanga angring viawani ti chuan mi pakhat kan khomi po ni haulo ani chuan ka sumo chuan ve chu min ron dila tunge ni ka hriat ngai om ka hri haulo ke po chuan alen theinan ti in passenger lama thahnem kalo ngai ve bok nen ka chuan tir ve ta a kan to tang reng viau nge mai ti chuan dar soma pel ti chuan aizolam pantur chuan kan chuak ta ni mase kapu khapa khachu konglaka chuk dai maya konglaka ti omje chu phaisen kan thlen hian thingpui in turin kan choloka chuta chona chuk ka ti na ni chu khoya nge akal don ti kalozo thau lo maya achin ka hrezui zel talavani inspector chu han room ngata chutini si chuan phaisena chuan anu ka chhuile atul don ani mo phaisena chuan ala omangem nge nia chuta tang chuan mundanga akal le zok ni ang ti in aludom chunain ngai tu awang maya kebi thanga nu chui chu a hau tak hrep don ani ti chu a hre thiam maya chumi ma chon kebi thanga chung tele anu pui chung telam chu kom chian le phot le hriat chian le phota anni thula tanga olsam zoka kong dap mai chu tha in a hreta deu nge a sar zaminga le lalsiami te in kara hian kan lo rin lok ange in engemo neu chu alo om ve to thin nge ye hei mi then khat soi mang le an chung te han soi mang po in anni nu pa in kara po in hauna le in ngir ngauna po alo om pha ve fo to thin ani ome inspector chuan zoel iti thalutuk chuan engtin zel han tia zoel chuan masisar hei ero soilan vakan hre ve hle ani ti a hriata soipon soi hre ve khop mai zaminga ngei po kha chiang zokin thu te ka zot vele boka ani ngei po khan zep lovin lalsi minen chuan anin ngai zon thin thu a soita ni ma se chu ero nulat langwa lai da yami ani toni ome tun hnuai ero
anin kara eng thil dik lo ma awm lo thu a soi thunga thianin kom ngai takan ni thu le in ngai na satli ve mai ani thu ero a soi tlat thung masemi thren khat soi dana ero apasal kebi thanga hian anupui hi alo ring hlel ve fo to thin ani oma tin an fanu rem semi po hi ama fa ani a ring lovani ome zaminga ming hi chu ari chialo na in kebi thanga hian anupui hi a ring hlel fo thin ani ti na ani tak per chu inspector chuan chu tin ni chuan kebi thanga chuan a fanu ni lo chu tianga a hriat lal siami fanu chu kutpo a thlak hre ta ho lo mai reng ani mo ama zongin kutlak zonge mo in akhosa to ngayem zoela chun sar soita kangin tunma pain annu pa chu thik thu chung chang le inrin hlelna thu hla a anin ngir ngau fo thina ni chu inspector chuan nilo zoel a fanu rem siami jok chu kebi thanga chuan kuta thlak to thinem ti lai zo ka chu ka hre chiang du hle mai a han tia zoela chuan chu zong kalo zo thau lo mai sar ma se hetia han ngai mai hi chuan amanu pui mai ni lo a fanu ngei po a fanu ania ring lovani chuan a chunga that a chua viawin ka ring tlat lo kut ema thla ngai lovani po in tuna a chung rila thinrim na inmung chu thunun zo lovin na takin kuta thlak ta ti na ni maya inspector chan zaminga wang ve khi ani ka ring tlat mai he thil thlen chan hi he pa zaminga po hian mi nu alo ngai na lutuk mai le alo kom ngai ma hi a har chuak tlai hretani anin kara eng thilma omlem lo ma se a pasalin a thi ka ni ti te a ring hlela ni ti te chu hriat thiam ve turinia tin anu pa in kara inrin hlelna wangle thik thu wanga anin ngir ngauna om thin te po chu hriat thiam ve turinia a thushima min puite lo thlak hlel ve em ai chu thilfin thlak ani lo hrim hrimani aza po aza thlak atilo femoni aum dana le asoi mang tang reng po khan zaminga hian lal siam hi angai na in kom nuama ti hle ni kha chuwang chuan he pa film khurlo lutuk le amol wang feka hetia nu pa in kara thil thalo thleng ta hi ani pere ti in inspector chuan achal chu a han dom wanga lal siam le afanudin mun chu a thalo hle maya anma ni la chu biak thei an lan nilwa anu zok lal siam chu har thato ma se eng thilma soipui chi alani silova afanu rem siami ero a hliam tor chu alo poi deuh hlek maya adai rei to in arinom ta silo atla niam zela alua hliam na wang chuan athluaka thiatling na sa hlea doctor te chuan an zai ngam lova phailama an lo rifara ma se chumi an nga chung chuan rem siami nun na chuan atuar chuak zodon silo konglaka anin chan tho tho don ani van duaina an to ni tanga ani thum na nia chuan lal siami fanu chu aboral tange nge a achung tele leng te khotlang chun ui tak chung le poiti tak chung chuan an thla liam ta ani kebi thanga chung changa thu thar in aron zui vele ta boka thu pakhatan don na tangin kebi thanga ni nge tura lang chu phai sena tang chuan dultea sumo pakhata achuan thu don anile ta a chuvel inspector chuan ngai tu na thara nei thuta kebi thanga chung te nen a chuan a hriat duang thil te chu a han zot chiang le ta a kebi thanga nu ni lo mi hnen a chuan kapi ifapa hian dulte a chuan mel hriat emo chung te emo aneem a han tia ni lo mi chuan e kapu dulte a chuan chung te chu kan nei ngei maya a ming chu van minga ni a ma ming kan ti mai thin kanin chung khat nei ro chu hla to deva ani chu biak po dan ka han dap don em ne ka fa pachan chin le a chin te po an lo hre mai thei sin inspector chuan han pe ngal wat te khai tin hemi thu ron report tu sumo chuan na driver hi thil ka zot chiang du bokane ani hian ifapa motor atanga achuk nai mo akal na chin emo tlem te tal chu a hre turani ti in kebi thanga phurtu sumo driver chu a han call ngal thuaya driver chu inspector hena chuan ami phur chu dultea achuk ngei thule akal na chin ero a hriat mai big lo thu alo hrila inspector po chuan anin drop na lai chu han zota driver chuan kona bazar set omna laya stana achuk thu alo hril ve boka chu vele inspector chuan driver hena chuan
chulai bazar set bula chuan mi anom le omlo te an zot le a driver chuan chumilaya chuan mi po anom nual thu te hrilin akalna chin hria emo lo mit mei tu emo tal an om be sein chulai hmuna chumi truma lo om ve te chu zon chu an ni chu thil thlen dan le kebi thanga ni oma lang an mu le an mu lo te khoilam panin nge akal ti te chu inspector hne na chuan chuizui wat chi ani thu te an hril ve mol mol boka inspector po chuan chuizui vat ani ang ti in anin biak na chu anti top ta a inspector chuan kebi thanga kalna hnu te akwal koidan kalmang te chu an chuidon rau ravin akal le na turnia han ngai thei tur chuan chumi khuwa thenom phulmoi khuwa chuan thu chhuwa chu siam thaina hreta a mase dulte azok po chuan kebi thanga chu ain ngat to mai thei bok chumi hre chiang tur chuan dulte a po chuan information pack chhuwa chu tha in a hreta boka mase rang taka chet alak vat lo chuan kebi thanga hnu chu a hlo mai donin a hria a tin konga kwal thuilu tuka chumi ni chuan a hnu hlo chu soilo a hau tak mai baka huna du reidonin a hre bokani inspector chuan kebi thanga nu ni lo mi hne na chuan inge chanchin ti ngai chang tur chuan ni lo mi chu a han pia a ni lo mi chuan a fapa chu dulte a chung te chuan an lo mu lo thu le a chin an lo hriat mi a lo thu hrilin ni lo mi ngei po chuan a fapa poi khoi chung chang te an chung ku a thil thleng chung chang te chu dulte a mel hriat te hne na po chuan a han hril ve ta boka inspector chuan kapi heti hian itiang ifapa chu dulte chuan ala cham khomuang rengem ti hre tur chuan an khotlang hruai tu te biak po theina tur number kan mamoni ichung te le mel hriat te chuan chu min ko mu theyangem a han tia ni lo mi po chuan o kapu ka han hrilange ma minga hnena kan soyange ani chuan an khotlang hruai tu te biak po theina tur chu a hringe yang ti in dulte lam chu han bele ngal vata dulte lama ni lo mi chung te hena tang chuan dulte khotlang hruai tu te biak po na number chu an ron hril thei ta a inspector chon rang tak chuan dulte khotlang hruai tu te chu be ngalin thilom zia chu han soifia zung zunga mi sualan umek chu an khuwa chuan a arin thule emelan dan te asan zong le akum za te soya mi sual ani thu te chu lo tlang zar turin a han hriat tira ma se aruk de hleka information chu peturin a han tia ama mi sual ber hian film khurnan alo man mai lo nan aruk dewa ama mi sual chu an hriat thei nan le police lam hne na an report wat thei nan information kalpui tur chuna han tia khotlang hruai tu te po chuan mi sual chu an lo thli thlai ngal thuai tur thu le atlan bo ma nge ya an lo man thuai tur thu hrilin anin biak na chu anti top ta a inspector chon chu la du tok mai lo dulte khothenom zong zonga chon information chu thon chuak vek turin thu chu asiam tir boka chu mi sual chu lo thli thlai ru deuh tur le mi sual nia ngai bel thei tur an lo mu fe le a lo man tur chuan hriat tirin police lam in an lo ngai chan reng tur thu chu a han hril boka lalsi mi po chu biak thein aron tha chho ve to a thil thlen dan chu a hriat ang han soin a pasal kebi thanga nge chu thil ti tu chu ani thu a soita a pasal chun mi padang a thik thin thu te ama fanu nge po chu a fanu ani arin lo thu te tin chu milai ram riak tura anin pot sai lai vel chuan a thian hlui zaminga chu ina aron chuan kai zau zau thu te a pasal chuan zaminga po chu angai theilo thu te le arin hlel thu te chu a soyani ome ma se lal siami chuan a pasal thik thu te arin hlel na te chu thu dik lovani ti hrilin anin hnial thinrim chiam mai thu a soyani oma tin ram riak tura a pasal ain pot sai lai chuan riak lu tamai lo chuan thinrim eng phiar hian aron ho a chutan pui hne na chuan heti hian a ti ni oma lal siam hne na chuan aria bo hlana angai zong ne na hun lo man dun dana tapani vai chuan aron ho huna chuan achunga zangai na alan tir don lo thu te a hril tamaya ani lal siamila chuan a pasal thu hrilawang chuan hril hai tak chungin athu soyom zia a hriat thiam lo thu te alo hril ve boka chuta chutia a pasalin midang athik tlatawang le arin hlel tak tlatawang chuan
an chung kwa ram riak tlang mai tur chuan thu atitlu tarum rum maya apasal po chan re malo ti ve mai boka ti chuan an chung kwa chuan ram chu an riak lut ta ni ma se rama khan zaminga chu lo riak vele ta sia zaminga nge po hi apasal hian tun ma tang to alo thik ruk thin le anu pui nen po a alo rin hlel ruk thin alo ni reng maya ama zong kha chun anu pui le zaminga in kom ngei le in ngai na thin tak po chu unaw ang mai ti te point alo fiam ve to thina ma se kha kha alo ti tak tak lo alo rin hlel ruk wang le alo thik ruk wang vek hi lo ni a chu chu raman ria tum chuan apasal chuan a hril ta fekani zana la khan zaminga kha alo han leng chhole kher kher sine kha te kha apasal chuan zamingan anu puye be seiwanga alo ngai ani oma atong kam le chezia ero chun engma tilang ngai lo ma se ama fanu ngei po chu zaminga fanu ani te chu arin thu a hril ta piap piap maya tun ma po a ama fanu ngei po alo rin hlel to thu alo hril to thina wangin nalsiami ril ru na le thin ur chuan apasal chu run luinan ti in apasal hnena chuan a fanu rem siami chu ama fanu ani lo ti a han hril ve ta sak maya tin athik zaminga ngei nen po chuan anin ngai zon thu te chu shilin arun lui ve ta ne masele khatia lal siamin apasal a han run lui kha ati lo top tur thil alo ni apasal thin ur khomulo chuan a chempui chula lokin lal siami chu asa ta sok sok maya lal siami hlau thong le mang ang chu a thei topin aloin veng ve ngal fata mase apasal thin rim khomulo chuan dimna telmi alvin ni khuwa hriat lo thlengin a soi satani afanu ngei po chuan anu chu lo pui ve tumin apa chu alo dang ve a ma se afanu ngei po chu alua chun na takin a hliama ni khuwa an hriat lo thleng chuan a ngai sata alo ni inspector chuan zoel an hena chuan khamo kati reng ka zoel minu pain karain rol tamlu tu paiziani hi minu pui pasal lo kom ve chiam mai te lo ngai nat ver ngot mai po hi film khur ngai takani aom tok te te hi kan thiar thiam tulani karin dan chon he pa zaminga hian ama le ma hi ain hre chiang mang hau lovani amain ngai dana chon lal siami chu nungai na tom tak le mi za thatak nei ani wangin angai nai na kom ngei ve ni maya ma se ama ain hre chiang lovani zaminga hian lal siami hi angai zong ani ti aom dana le an chanchin a soidan hrim hrima po khan a chiang ani hetiang hi thil om thei tak po ni renga keima ni lam chun ngai zong ni te chu kan du lo viau mai thai ma sia ru ka keima ni ngei poina kanin hriat thiam ho silwa hian mangai na hian kan lo lut ve du cho kania mi nu emo mi pai molaka kan lo tuiral pal hlawani phei chuan azia lovin a ming chiat thak hle ni tin anni pani hi nulat langwal anni laya loin ngai zong ve to an lo ni le zela chumi wang ringot po chuan chutia nu pui ta kianga tlangwal pumpa han tol dur mai thin le thalel ti hriat taka han bur deuh chot tamai thin chu tu pa ngai hingemo han thabik te lulang ni ani kebi thangala thik thu wang le ngai thatlo na wangin ril ruwa rin hlel na nei ranin aum to ni a arin hlel na le ngai thatlo ruk na po chu hli kian vat ani lo zongin akang kai thui ani vek vek chuan hei engthil nge angong chuati chu kan hriat himo a han tia zoela chuna pu thu soi du dana wanga hriat thiam lo mel tak chung chuan ma se sar chutia zaminga po hi han dem ngot thei bi ka ni donem ni eng tin manom lova anin ka reng thil ma thleng lem lovani chuan chutia patling me vina thik thu le rin hlel na wang ringota anu puile fanu chunga rap thlak taka a han khosadu mai chu a puitlin lo thlakin adon toy thlak mange anu pui chun arin om lo san nge yem midang om anom ve nge yem eng ma afin fi lo ni phodanga afin fi na om mi lo wa chuti a han pong tong sapatal ngut mai chu adem om ngot zogin ka ria inspector chuan ngoi te zoel he tiang thil hi chu
atona han ton ve phot lo hi chuan hriat thiam hi a har thin reng ani nia isoi chu atik na chen chu omte me ve thik tu chia hi om thei ve hrim hrim e ro ni a mase thik thu chia kopui kan nei ni chuan a me pa hian kan hre thiam tur hi ni a om dan tur tok po kan hriat thiam ngai renga kanin siam rem thiam lovani chuan kopui tur kan thlang thiam lo ti na te po aniang chu thren khat thik thu an nei talove mo ti mai tur khopa thik thu chelo le an nu pui pasal te po anu hi re fo thin chu tiang po chiang reng chung po a engma hrelo oma anom lui tlat thei hi om vele tlat bok bishing kaninang vek si lovale ni ni dang liam le a dulte lam atang chun thu thara om be se in dulte lam chu an han bia a ma se thu thareng ma hriat tur om lo ke bi thanga nia han ngai thei tur chu an hre chuak thei ho lo tin an ko sumo ni emo taxi ani emo an ko tanga mundanga tlan chuak chi lir thei reng renga chuan ke bi thanga nia ngai thei tur tu ma an phur om emo a chuang lai emo tu main an mulo zoela chuan sar chutin chuan dulte chuan kebi thanga chu ala om ti na ni mai alom khuwa chu ala chu san lo ti na ni mai hotel le momi khol thlen na bik lot semo aumem le chu tiang chu aum lovani chuan mi in nuayemo in lo tur zong emo mi ina mi khol thlen han thleng mol top du tur chuan ka ring silo chu tiang chu an omani chuan dulte khomi puite poin an ron report dai to in ka ring box si a mi khualang han ngai thei tur tu ma anom lem lovani nga ani lo poin mi kholan omani poin mi sual nia han ngai bel thei turin mi pakhat ama chawa khol jin tu ma anom lo tina te po akok thei vekin ka ria a han tia inspector chuan uluk fe chuna han ngai tu awang wanga chuta zoela hnena chuan chumi ani lo vek chuan kebi thanga hian mi thurual pui anei ani mai theisin ma ni chawa mi khol veiwak an om lovani poin kebi thanga hian mel hriatemo thurual puiemo tuemo tak nen an ni awangin mi in an ring hlel lo ti na ni ngeyang achung temo a mel hriat ama humhim du tu an omani nga chuan mi sualan mu thu an soidu hau lo thei boka tin chumi ni lo vek poin he pa kebi thanga hi mundanga zok po akalani mai theiani atantira phai sena akal khan khatatang khan mundanga emo akalani thei chumi ni lo poin phai sena alo kal lo shrim shrim zok poni theya hemi khuwa lengte khuwa hian khothen om engzat nge an nei reng reng ni zoela chuan ma se sar chu zong khothen oma zong zong mai ni lo kebi thang melom dan te akum le chan zong mi suala ni thu te kan tlang zar kol ve viau sia chutia ama ni om han ngai bel thei tur chu phai sena khan kan han hria ni kha ani kan chui ji zel na dulte hian nu top chu ni pera ke zong dulte chun ala omani karing tlatani inspector chuan ni e yan sei chu thilom tak po ni he information kan ton hi ama nge po ni ang masike ma ni nge hian kan bo zui big silova ke ma ni nge hian bo zui zel theila chu kong mangpo a ol sam deu ma na le zoela chuan ni sr mun shan shan tangte hian information tangte han shele nela chu thushana ni a inspector chuan ma se zoel hetia trum khat chau mi sual ni ngai thei tur information kan dong hi thil thata kan izok mun ni hun thu mani emo mi pani pathum vela tangin information chu dong ninga tila chu nu chui tura tam dona konga kwal thui zual dona hetia mi pakhat chau kan han thlur bing thei shrim shrim hi athazok kan ti tur chu ama kebi thanga kan man ma chu kan bo zui zel ri mai turani kebi thanga nu ni lo mi hne na chuan inspector chuan kapi info pa hian thurual puemo mel hriatemo anei thei nia han ngai thei turin kong mangte aum lovem ni a han tia ni lo mi po chuan inspectorin nu chui zui zel na ta na konga bori viau thu a han soi chu hre thiamin kapu kan fa pa hi in sang chang an lo ni to a chu tiangin an chung chang emo engma hi kan va hre si se to bik lovani dul telama ma mingla chun dot min shrilin karing silwa a han ti ve a inspector chuan kapi ma mingai ti chu ama biak theina min han pete atia ni lo mi po chuan ma ming number chu inspector ne na chuna han pe a
inspector chuan ma hminga chu han bia in le lama tang chuan hello aron tivin deuh that maya inspector chuan zoi saphian oh hello keima min shem an tia le lama tang chuan tunge aron ti fia le call maya keima thanga number shana tangin o film kurangai sia ka number hi ashan o ahan tia le lama tang chuan e khaya kebi enge thilom zia inu puile ifanu chunga thil thleng te kha kalo ria khoya ngei om hei karon lang chawang katia in khuwa ma se kalaron lang theilowani hi khoya ngei oma tuna inspector chuan kaum na chin hi tu ma hnena soimi asu o ti in phone chu ada ngalwata zoela chuan chu sir ma minga chun kebi thanga chu alo thu ru ki ring deuh ti na ni mo ahan tia inspector chuan ringe joel ma se kha kha kan han hriat tak dana kha chuan alo thu ru em lo chu ni kha ma se hei thu thar hriat ka hanin be sei ren ro na in eng thu thar ma hriat tur ala tlat lo mai hian min ti buai ru khop mai ahan tia zoela chuan chu sir eng thu thar chungcha nge ni a ahan tia zoel kan pi ni lo mi telam kha han biela thu thar engemo an hriat lo chungchang han zo te khai zoelan ni lo mi te hnena inspector hril anga thu thar om lo ahan zo hnu chuan inspector om na lam chu panin apu hnena chuan thu thar engma an la hriat lo thu a han hrila inspector chuan makti zathian ma hminga anti chu thuru ka zep theingot don ani he ni chin kom na mun tu ma hnena soilo tura ka ti kha a soimi lo tak tak tina ni ta a police lama ani emo kebi thanga chung te hnena ani emo kebi thanga number hlang manga aron biak thu te chu hrilve om takania amak ka ti hlemai zoela chun sar han ngak le devila report chu aron pe ve mai lowang mo ahan tia inspector chun report a pevat lovani chuan keima nge hian tulte chu kalu khung don ani ahan tia nakin te wa chuan inspector chuan number na tang chuan ma hminga chu an call le ta a oh hello le lam tang chuan tunge aron tia hey police station atangin dulte khuwa lian hminga iniem o ni e kapu enge ni ta inspector chuan kebi thanga dulte khan om ti thukan hria tin nang he chung le khat nia hriat inia I number hi kebi thanga nu ni lo mi hne na tanga kan nei ani kebi thanga chanchinemo amma emo ilo muem le lam tang chuan a kapu kawashe mai ta lo ve o kan u ni lo mi point min ron be tolom hey police lamin min ngen na ang point ko thenom le kan khuwa dul te angei po hian kan naw kebi thanga chin hriat ani le ni lo thu te thu chua a om rengalom aron tia inspector chuan chu achin engma hriat ala ni lo ti na ni mo an ti le a le lam tang chuan kapu kan khuwa hian mi khwal po hi an om meu lo ani ome ole hey police lampoin kan bo ji mek zela in u naw kebi thanga chin in lo hriat chuan min ron thil vat don nia manani vat lo chuan thil thalo dang po thleng thei reng ania chuwang chuan police lam chuan ma an la mek zelani a han tia anin biak na chu ati top ta a zoel he pa mi zia hi makka ti le mai an u naw pa hian ni chin kan number hlang train bia ma se police ne na emo achung te ne na po ashile mi lo ani om sia a u naw pa chu hum him theiningat se jong a hum him ngei don ti na ni ta a sar isoi chu dik viau mai hum him theingat se chu a hum him ngei don ti na ni a he pa in hi handap sak ve shrim shrim po hi a phu reng rengin ka ria hetia a om wang shrim shrim po hian a khai chu jong zoel atul huna chawle engponi se dulte lama chu naktu khian kan kalang tin phaisen lama po kebi thanga hnu kan thual non le thawang dulte tang chun chet kan lak zel dan tur chu a fia zel tura ngayang atita a inspector chuan kebi thanga thalak te chu kengin dulte lampan tur chuan zoel nen chun phaisen lama chun anin khal chuak ta a phaisena chuan zoel nen chuan sumustan le ache velami te hnena chuan thalak te chu entirin anlo mu lo ten zo ta han bo zui tlak cha na ero an mulo dulte lampan chuan chon hu hera chuan an liam thale ngala
dulte an lu vele chuan inspector chuan KB thanga chu Facebook lama chuan han zonga athlak ami nen a han enmil chuan KB thanga ni ngei tur account chu a hmu fu ta a KB thanga account chu han cheka comment section lam chu luk taka enzelin chuta na kin dawa chuan a hming ma hlimi inti chuan a thil post alo comment da na tangte an reply da na tangte chuan chunu chu KB thanga nena inzomna nei ani aring tatlat maya ni inspector hian KB thanga hi tranpuitu an om hi aring tlatani ti chuan le malhimi account te chu han chui chiang le ta a malhimi chu phoi buang khuani ti a hre thei ta hlau mai chuvel inspector chuan chulai an cholna hmuna mi te chu an zota phoi buang khua chu dulte tang chun engti hla a nge ti te an ko thenom hnai vaya mi aniam ti te chu an zot kual zela chung mi te lo chan da na tang chuan phoi buang chu dulte tanga kem som thum vela hla ni in phoi buang thlen ma chuan khopani paltlang tura la thu te chu an lo hril ta a chuvel inspector chuan athala ken chu an mu kual le hloma ni som pani nia hepa hi atlan po thule an khua dulte chuan an hmungayem ti te chu han zota mase tuma chun KB thanga chu an hmu ngai lo thu an lo hril zela inspector chuan dulte khua mi te chu thu han zo fia velna tang chuan KB thanga chung chang thu chu an siam te an lo hmu vele police ne na thlen ngal vat tura thu chu an siam te chu mi te chuan an ngai ven to lem lovani ti a hre thiam maya ni te liama huna kalve zela a om ve viau tho mai mi puila min heti mi sual chui zui lai mek chung chang an manghil hret zela ni chuan KB thanga chu anu chui zui hau tak tol tol dona ni ti a hre thiama chuta dulte khua a ni lo mi te chuma minga an ti kha ani nom na mun khoilai nge ti chu mi te hna chun han zot le a ami zote po chun ma minga te in om na mun chu lo shilin inspector le zoela te po chun ma minga te in om na lam chu an pan ngal thuaya zoela chun sir kan kaldon thu hi keima ni ngein kan hril theirang sia anam par po kha kan la ne ni lom ni katia midang I han zot kolvel kher kha enge chan a han tia inspector chuan zoel ama ma minga hi kan kaltur thu kan hril lok mai zongin a fu lawang kal photang ti in kongpui thlang lama step omna thla chuan an chuk ta a kong khar chu an ron honga mel tunglam deule vun ngolam samkir lek hian o lo lu du engeni ta aron tia inspector chuan police an ni thu shilin konge ma minga hi a han tia chunu chuan a kapa chu room lama oma kan ko donem ni a han tia o han ko ta che inspector chuan ativata ma minga chu pomro te chelo tak sambuk lam le dul kiar lamani a tarmi de in kuwa ai na kam chu a sen pher de ulu ai maya o kapu tu tinge ni a enge indu tak ni e puming ke ni police kan ni e KB thanga hi riem leng te khuami chu vele ma minga chun e kapu nang ni police lammo lo thuru kapu ni e police lam nen po kan lo in bia hei kan unaw pang maya kan lo en KB hi nya apoi tak takani a han ti masalua ma inspector chuan puming ka soitlang nga lolo mayanga he poi khoi tu KB thanga hne na tang hian phone call I dong ti ka lo hria aum na chin I hria ti na ni mo ma minga chun phok fe hian I kapu engma ka hrimi alo chu tiang thu chu ka va oi lo ve mole ama nen kanin belo shim inspector chuan puming inin benge yani ti report tu anom tlatani ma minga chun kapu ka va hre thiam lo em o a han ti deuh ha a inspector chuan film khur thu hla thilania hei in chung hi kan han tap ve rengang chu irem ti na ero kan dunia a han tia ma minga chun a kapu KB thanga chu ka thuk ru iti naim ni ole kapu indu phot chuan in tap vek theyang inspector chuan ole kan lo me film khur thu hla ni a kan tap zawanga kan kal le ngal mayang ti in zoela nen chuan ma minga ti in chu apon lam le achung lam chu an han tap ta a
an thenom te in nen lam an en thli thlai nu chuan khuwa po chu alo tlai ve viau tamai engma mu an nei lova han bo sui tla kan mulo dulte tanga tlang sam pantur chuan zoela le inspector te chun chet an la le ta zoka tlang sam khuwa chuan kb thanga thalak te chu mi te hna mu in an lo mu le mu lo pok chu an han zot le ta hloma thren kha chuan kb thanga thalak chu an en uluk viau maya an mu to hnuang an ti thu te chu an lo hril ve nok nok hlom boka an duang tak channa ero an mu mai tak lo wawang chuan tlang sam atang chuan zo tlang lam pan chuan che tan la le ta a zo tlang an han lu chu tlai lam tar nga a nei thuak to mai thingpui te inin an han chol khomuang le a an ti dan pa nga yang thovin kebi thanga nia ngai thei tur an mu le an mu lo thu bok chu mi te hne na chuna nan zot le a ma se bu pol jing a hriau zon an soyang mai in result du thu samero an nei thei tatlat lo kebi thanga hnu chui chu a ol ai don lo hle ni in alang zel mai inspector chon zo ela hne na chuan malimi chungchang chu han soi pui ve a zoela po chun malimi chu aumna wazon chu phot mai chu thaina hria a kebi thanga mel hriat ni nge in alang sia achin po alo hremial mai thei sia inspector chuan ngoite zoel henu malimi omna hmuna hian kan mi zona hi anu top tina ni mai lom antia zoela chuan mase sar dulte khan anu chu atop jok lo mo achan chu dulte thlengkha kebi thanga niya ngai thei tur sumo tanga achukna to per khani sia khata tang khan mundanga ama lo mu emo sumo le taxia po ama niya ngai thei tur an phurti thome mo engma kan hrizui zel silova ani na taka chuan hetia helai thlengthlenga min kalpui zel mai hi makkalo ti in angai na kalo hre thiam lo deu zoka ma se chu tiama limi hne na akala ni ring box ni chuan antia inspector chuan zoel sopa so han en chiang deute kebi thanga nen anvain angve antia zoela pochun inspector hoina lam chu ahan enve ngal wata sar nilo kebi thanga ka chuan muimul anei lo vani lom ni sopa su chuan muimul mai nilo khabe mul nen lam anei dur mai ni so antia chuta inspector chuan ni e ani nang lo ngei mai ma se sopa mele kebi thanga melan dan inang lo hian heti zong hian ngai dan min siam saklat peka hepa kebi thanga hi atlan bona ari vele ta a tuna me uchuan engang mel punge ani ti po kan hre hau lo nge yang tin atlan bo lai tang to khan alan dan a thak danglam lovang ti tunge soi thei ka ring tar yau mai atlan bo tan tirata to khan alan dan hi ati danglam nge nge yang ti hi tlang samatang chuan phun chonga an lut le a chulai mun chu inspectorin an mizon an man theina mun tur ani to chu a ring tlatani ama alola omlo ta chewani poin ma hlimi hne tang chun mi sual chu achin an hriat ngei a ring tlata ma hlimi chu thiam takmaya an chimbu doi ero atul nge yang le ma hlimi omna chu an han zong tran ta a Facebook account na athalak mang chuan an mi du tak ma hlimi omna mun chu an hre thei ta a ma hlimi chu vengmong lam ami in hnuai pakhata hian alo oma kongkhar chu an han kik dat data chunglam tang chuan mi pa o hian tunge aron tia chu vele inspector chuan in thiante a han tia chuta in chunga tang chuan tu kan thiante aron ti fiale kol mai chu vele inspector chuan ke mai thian pa lo hong watte kaman monia a han tia in chunglam tang chuan I thiante itisia tu tinge inni chu vele zoela chuan nin mel fe hian lo hong lok mai ro amon mo thla kalo mole an tia chu vele mai che o hian va hong mai ro alo tia anom dan ne an thom tang chuan an laklo lai an juk nang chinga nei ti alang reng mai kongkhar chu aronin hong ria ya zoela chuan akonga pistol chu alo chel rana inspector chuan nilo zoel a hun lo an tia chuta kongkhar chu ronin hong zau zelin mi pakhat samthur zet mai le a mela nin mel zet mai hian enge atu nge mo inni aron tia inspector chuan in thlarhun mel fe hian kalolu don kaman molutuk ti in alut ngal thora chuta inspector chuan kebi kan ron jong char che sin an tia makti mel fe hian chupa chuan
min hre sualan ni chu kebia an lo helaya han tia chuvel inspector chuan nangma hi inilo mo police in an jong char chara a omna mun in lo shem ke ni hi a thrin te kan ni a thilom je kan zo tu a kan ron jong char chara ni hi chuan ma hlimi in aniem hei hi han tia chupa chon phok fe hian oni ma hlim he local te tu te ngei shem han tia inspector chuan ngoi te ma hlim lo phei wat te khai iom nei kan ron jong char char sin kebia ilo mu lo kan hredua ilo mu em a han tia ma hlimi chu sampor phang chung chuan a ron tho chuak la a tu te ngei ni ka hrengai mi lo chu a han tia in thian pa chu enga tinge a han tia inspector chuan kebia I hrengai lo vamo kebi thanga leng te mi a han tia ma hlimi chuan ka hria ma se kanin mungai hleine enga tinge police te chuan an uma inspector chuan in line mungai mi lo ti namo online atang ringotin kanin hriani zoela chuan heile chan hi kan zui ve a af ho ve alo tia inspector chuan dulte a khan ala om tina nianga a han tia ma hlimi te hnen a chuan kebi thanga chan chin chu an lo hriani chon hrilvat turin an tia phone number te chu an han pe a lungnur tak chuan kalle mai chu an han tum ta a chuta le ma hlimi chuan ke arsa kha chuan le ngai aron ti ta zau mai inspector le zoela chu an phudun chiang kher mai che than lak mai dan tur hre thiam lo jet chung chuan inspector le zoela chu an hanin en ren ro na chuvel inspector chuan a pistol chu phoi thuta ma hlimi bulami pa chu an tin ngala chuvel ma hlimi chuan rang fe hian nilo kapu engthil ngei ti tak mai alo tivin thot maya inspector chuan room zeta chupa mel chung chuan kebi thanga nang hi misual chuini an tia ma hlimi chu mang ang kher mai kapu engthil nge mai ti tak mai le an tia inspector chuan pistola latin ran chung chuan ke chu tunge an tia ma hlimi chuan kapu ke ve thawalom an tia nilove mami khoimo tlangwal I mobile phone lo late inspector chuan han tia chupa chuan harsa ti mel zathian mobile phone kan nei hleine alo tia chuvel inspector chuan ngoilok te zoel anin chung hi handap vatte an tia zoel chuan pindan lama khumom na chu ava en ngal thuaya lau thong ti hriat takian ma hlimi chuan kapu thil hriat suala omani an tia yelove mami kan fin fia photang zoel chuan sir hey mobile phone pani ka mu man mo fe hian inspector chuan han check vatte an tia zoela chuan sir ti in man mo se thian mobile phone a thalak te chu an entira chuwele thinrima wanga meng sen rom chung chuan inspector chuan na wale he hi tunge he pai kebi thanga anu puile fanu te rap thlak taka ngai satu chun hi ti in chupa chu abo bet ngal rok maya zong chepa email lan dan ti tang lama la ka hai reng lo che ti in kol chu a hren tir ngal mol maya ma hlimi chu kil khata chun lau thon mel fe hian alo khur zoi mai boka kebi thanga chu manani ta a ma hlimi po chu thu zo fiani in ma hlimi soidan chuan kebi thanga ne chuan anin be ve thina anin kom ngei viawani ome ma hlimi hi ama chawa omani a no pangte ni chunga nu thloi ani a hemi wang hian pasal tur hi adu ve thin hle ni ti chuan kebi thanga nen anin biak thuk viau to lai chuan kebi thanga chuan a thian pa a mel hriat tir ta a chupa chu zamte ani ti chuan zamte nen chuan anin be chhota a zamte chu tlangwal felle mirin tlak takani thute a hril thina ti chuan kebi thanga ngei point a fak ema wangle fel ati ema wang chuan ma hlimi le zamte te po chu anlo in ngai zong ve ta a ti chuan in nei hial te chu an du ta a ti chuan kebi thanga chuan in nei ngei tur chuan atia a chan chu zamte chu ma hlimi anglo takin adin mun po a har salem lofa fa pamal ni in sumpo ain khol ve hle thute a hril sia chu wanga in nei tum chu an lo ni a ti chuan le kar khat liam ta ni som pani ni khan ma hlimi le zamte te chu an lo tum lok to angin in rutur chuan reman ruat ta a
zamte chu ma limite khuwa chuan kalin anom dun thei to donani an voi khat in hmu na ve ve ani wangin ma limile zamte te chu anin ngai na ngal em lo ni om takani ti chuan ne ma limi omna chuan zamte po chu ain vomlut ve ta roi maya ti chuan zamte remru danang zelin a hun ati huna chun in nei turin anin pu cha to mai donani ma sele tum khat chu ma limi chuan a thian pa zamte mel hriat tir tu kebi thanga chanchin du omlo tak mai chu social media tangin alo sheve ta hlo maya makatin oi harati kharmai ti chuan a thian pa kebi thanga ngei ani MT in midang chu an zot chianga lengte khua a nupuile afanu ngai satu chu a thian pa zamte mel hriat tir tu kebi thanga ngei ani ti alo sheve ta a chutia zamte nen anhan omdun taka chuan kebi thanga chung chang te chu ma limi po chuan zamte nen a chuan han hril ve a zamte po chun makati in a hril hai ve hle masele tum khat chu ma limi chuan zamte ni na tak chu hriat chian a chak ve ta deuh thut maya tun ma a mu po ala mu ngai lo tun maya a khosak pui mek zamte chu tu chiang ni hriat tum chuan zamte chung chang chu angai ven ruta a ma se zamte a lengte khuwa ti reng hriat tur a mu zau talo social media kaltlang bokin tun laya misul police hovin anu an chui mek kebi thanga lengte khuwa chuan thian a ming zamte a neem ti te tin lengte khuwa chuan zamte ati ming hrim chu an umem ti te chu an chui ruta a ma se amazon chu a mu chuak zau ta tlat lavani ti chuan le zamte mobile phone engtik lai mai po ada that uluk em mai le ma hlimi ngei poina a khoi sak ngai hau lo chu en sak a chak ta hle maya ma se zamte chuan a mobile phone a chuan password a lo da hlau mai zamte hen a chuan a password chu zotin man loka du thu an hrila ma se zamte chuan thinrim le lungoi lo fe chung chuan min ring hel ve khanglak nge muni le ngai zong ka nei lo ka kop lo che ti hriat reng kha ti in en saka phal ta tlat lo maya ti chuan ma hlimi chuan zamten a phone a khoi lai chu uluk takin a thli thlai ruta ni ti chuan le zamte chuan a phone chu kha tokin password a thlak zelani ti a hreta a engtika ma a khoi sak mai lo to pangti hre thiamin a password nu hnung ber hriat tum chuan ma alata a password a thlak le lai chu a mu fu ta hlau mai ti chuan zan laia zamte a amu thil hlan chuan a han check sakta a ma se password chu adik ta hau lo mai chuta ngun taka han ngai to let le wangin amit thla landan chun han ris le tangot maya vanei thlak takin a hong theita ti chun zamte mobile phone chu du to ka a check sak nu chuan tuna apulamu mek chu khoilam zamte ma ni lovin anu puile fanu soisa a tlan po mek police te zon mek kebi thanga leng te mi chu alo ni reng ti hre chuak ta ni ni e zamte ti account lem mangin alo be kop vel mai lo ni kebi thanga hi online a chuan a thalak hlui to tak mai chau hi mang thina ataka landan en chona in person ve em pokani chuta le chutia thilom chi han hriat chhuwa ta ka chuan angai to thui ta hle maya launa le mang anei na khatta a chutia mang ang taka ai ngai to lai chuan kebi thanga zam tia emo alo ti chu alo mu hil to reng lovani ti an hriat chuan tran pui tu aw man lo kebi thanga chuan a hroka ron rek ngal chota a awani vai chuan a tha ngal tur thua hrila thilom zia soi chuakani emo police te kau atumani vai chuan thi po in huama ama ma hlimi chu a tha ngal tur thu chuan a vo betta lo ni ti chuan inspector le zoela te anron lanta ka khan ma hlimi khan kebi thangan a vo betla ta wangin lo nar bovat dan chu alo ngai tu ve tak taka ma se anu dewa khan anin leng te chu kebi thanga thian te an nilawa police te an ni ti kha zoela konga a pistol mor lo lang a han mu fu tak hlova khan a hre thiam ta a chuvele kebi thanga chu ke ti han ko sual lui kha alo ni a chuvele inspector te chuan aum zia chu an lo hrewata misual chu an man theita alo ni kebi thanga hi dulte a anu atop na chan kha chu dulte a khan ma hlimi hian alo muaka mi pahni an ni ta ka wang khan kebi thanga nia han rin hlel theina tur kha mi te po khan an hriat lo pha ta ni kebi thanga chu IPC section 302 307 323 le
326 mangte a thu boi siam sak ni in kota hruai anita a ti chon ke bi thanga chu an puna thu boi palia te chon thiam lo chantir ni in section 302 IPC manga dam chung lungin tang tur le section 307 IPC manga hreum taka kum thum chung lungin tang turin le chengsang thum choi turin chubaka section 326 manga hreum taka thlasom pariat tang tur le chengjanga choi turin tin section 323 a hreum taka thlaruk chung tang turin le chengjanga choi turati ni in shrem anita ni